an pahnih chuan an in sual tan ta defense tel mi lo chuan an in hnek pop popa ma se an ha dun hmel hle mai a an tlan te chu a chuak bur bura commentator la chuan thil seivel chu thiam hle in RCF han tam tak em chu alo tia kazi po chuan an tlan fer chu lo lem pali an chakna na satak chu a feel pha te chuan jekin chenthrazok na in baki puma chun hnika an hnek chun zom hal charchara ma se baki chu lo in vengin a parkata jek chon an zuanin adara chon thu a hnek pop popa baki chu ati tluta maya baki chu aron thaule a jek chu a khoi ve tranta ma se jek chuan trak chung hian nang hi ka chakti don lo che keima la ka tang hin i chak don lo re re chu tia hun kal to hiron langin mun pakhat in do na mol ni nge lang hi sipai than ka thian in lo buma mi te chu chutlai tang chuan an in thiar chuka sipai kem pakhat hiron lang lein chuta chuan mi pakhat hian khapa kha akuma kum chung an chui to engtin ni le hriat lo thei chu lo ti meka thil lem vekani khapa kha omre re leine chuanin tuna meron thrila i unit jongsong kha mi hring khana tha sak chemo chu tia chuta kan hmu thei dan chu commander pakhatin sergeant pakhat alo hau mek ti chu nia sergeant chuan aron beidan te chu hril fi in bota atim te ho ne na anom lai chuan atim te ho chu ron that veka ama che chu adam chugani ti chu a hrila ole engpo ni se he Vietnam war a hian keini hi kan chak ngei tur ni super power America kan nia kan hne ngei tur ni tuna unit dang te nen kham hring khawa zong chuk ngal ro chu tia yujiro hi kan hmu theya ani chu lei hnuai hian lo omin thil te chu lo ngai thlaveng venga achunga te chuan thlona che chu a thlok kol fo fo sipai ho hian leia hian yujiro chu an lo zong boka yujiro chuan pakhat chu ron that ngala midang hoin am hai takan en lai chuan a bei zela chuta mai che pakhat hian arong ka sak ve tatlat meya chunu chu asilai chu lo train level chu ka pop popa kalla tum chuan yujiro chuan ron manin nang nu hi idang lam tat minzui ko la train ka hria ma se ithu thu nia idu lemen ron zui la idu lo lemen ron zui lo to nia tipa chuan akal santa hun pakhat kang na satak mai kan hmuthaya chuta tang chuan yujiro chu ron chuka sipai ho chon chutlai bulvel chu ron en fein commander pakhat chu arong kal phei chat chata commander chuan yujiro chu hmutota a trevaka sipai ho chuan chanturin ron tlan phei ngala an commander lo tluring an hmu chuan damdoina hruain commander chuan aku chu ron phar chuka mi mol ho tipa chuan a hmai kor chu phela yujiro lo ni reng ti chu kan hmu theya yujiro chuan chutlai mi vel chu that vekin pona chorol chuan commander ber chuan alo manta sipai dang ho chuan an tin veka wang chuan chet vak ngeina chu hrelawa ma se commander chu in phen nan mangin sipai ho chu ain ka tlang tirta ama chu kalbo manin sipai ho chu athat leveka sipai dang ho chuan bailet ma se omsia nei lowa ponlam tang chuan commander thau pakhat thian kan hol kol vek to che ron churo ati chuan jen ama yujiro lo chan to nu kha kan muteya chunu chu beklian puin en hian ron lutin hetlai explosive sang chuang om apu chuan aden don lutuk kan kal chua san theyang chuan in song ho son thivek bokong chu tia an kal tranta ma se anung karwal chuan yujiro chu dingin jen chu pot dinga chutlai pok vel chu jen chuan tur zolen aw vak vaka ma se yujiro chu engtin ma chuan om lowa chutlai sipai omsa ho chuan thi pha sipai dang chu nong kal bela jen chuan engtin ngei ti te zo chuan hetlai mun hi aruk theng beran siamania irong kal chat dana hian jen thil dik lom ni nge dn nil ka ti sok don che ati chuan mak chu ti mil hlea be tum chuan yujiro chuan amana pona chuan an chok to chuan an ti le ta je ka nu chu pom chung chuan a chuk ta sipai ho chu that vekin a thu ber po chu thata jek chuan kanu han khami lai khan thana chan sane ma che that lo khata tang khan thlako nuwa ke ma hi ka piang ani atia ingthil ne thleng chu kan hrethiam thei mai ome tu huna hian sin chu lokalin ani sual le tran ngala jek chuan baki chu an se vela kazi chu ron ding chu kin nangni pani kha insul top to ro una win ni kha mishing point nang to lo ramsa in ni ramsa chu ti chuan jek chuan oma chuan nemin nik chu tuma baki chu a ngo a chuan thuin lotus technique chu manga tuma ma se a mang thei lo hlowa leya chu ne titla jekin se tum chuan anar pakhat chu a po thlak saka kure ha le sino in sol nang khan a blind spot chu mang tangka in anunga te chuan a phi ruwa jek chu chuta tang chuan adam doi chu ron thok tranin thil mak tak tak ang hian om trenta engmuni vein te chu ron lang bel wakin doctor chuan tokugawa hena ti top turin atia poilo kemen ka ti top meng ti patlan thak chuan tokugawa chuan chemte ne chuan ron tina kure ha chu aron tlan chho ve hlol boka tokugawa chuan mh a top turani lo chu lo ti ve tlat boka bagi chu a thlok phei popa
chuta tang chuan Jack chu kan hmule theia a kut ru chu man tlak to lo khopin awma baki po chu a khoi pop pop nge nge ya ti chuan ading chuta a ko chung tang chuan thilna satak mai kan hmu theia a luak tranta ama se zong zong po chu bawin a cher veka ma se a mai chuan a chak zok mel hle meya kore ha chuan Jack chu ron lak son tumin I taksa hi ziom lo ro parang vekani hi ati chuan a hnek pop maya rang deuh mai hian baki chu pan phein a hnek ngal pop pop maya sei sak hra patung chuan a hnung chu hmufua demon chu tia midang po chuan engate top te an ti sap sup lai chuan baki hnung chu kan hmu theia chu mi chuan demon face chu alo resembula kazi po chu alo tong try ve ngat ngata baki khong I takin sakse chu lo tia kore ha thloka chuan etheli zong zong hian voi khatal chakan du thin an taksa dan dam doi mang hian enge thongan ngai to ngai lo chu tia baki chuan Jack chu lokin bin chu tuma Jack po chuan second som chi ngai to tiang tak mai hian a thloka chuan a hria ding het ve tram tranga baki chuan a bin kang ta Jack po chu en se ru na sak ema wang chuan a ha po chu bal pha veka baki chuan leya chuan a da thalia Jack chu a thi danga baki chu chaka chuan an pungta Tokugawa chuan match over ti pa chuan bel chu kengin a chukla baki thing thri chu Jack chuan nung kai thawin a kuthlem de chu atum saka bel ta pek chuan baki chu thing thrin noka kai thaw le in tuna chakhi tuna min ne tu ngei hi ka u nau pa ka nau ngei baki hanma ni ti chu a au chuaka ti chuan an ru lampanga an kalta akal lama chuan Jack chuan Yujiro chu hmuwa Yujiro chuan nang miten o mron hei to sungche ti pa chuan kalsana tuma Jack chuan se tumin ava zuana ma se thisen per chokhi kan hmu theia chuta chuan Jack dar chu alo thia Yujiro chuan in se po hi in suan stance maktak mai nia emi hi thiam chuan thil tam taki thiam ani ma se imi se tum hi thir nge ni vun pa ngai ngei to ma sangche ke pon ka ngai to ka se theini chutia baki chu kan hmu theia ring chunga chuan oma leite chu khoya ti chung captain strainer kan hmu theia captain chuan ni khata voi ni chaklo ti te chu halo ngai to choka ti chuan a ma thil thing to te chu ngai to choka mi poimo tak tak thu khom ho hian Yujiro chungchang chu lo soya mi pakhat hian kum sompar ka ni line Vietnam war atela kan sibai khating za chunga thata tuna kum ni nu aron langlea America chunga nge drug dealer ho athatle nia chutiang de chu kan sipai tana za thlak lutuk keinin kan man theilo line chutiang pon lam mi na ron that joka intinam ni kan ti ngai ni chutia sipai tam tak chu thon chukta chuta commanding officer tur chu captain strainer ania captain strainer chuan khami wangkha ni min tlak nim tin ni chutia chumia thil thleng kan hre thei chu Yujiro khan in pen na manga wangin an base te kha achiat pha veka captain strainer chu dam chuk ma se commander atangin captain na an tlak nim tira sipai ho chuan Yujiro chu an ve kol ve ngil na an thi trau trau zoka omje chu nei lo re re nga sin chu mai chele mi pa pakhat bula hian kala mai che chuan mi pa chu khoitlai muni hian lo hroi phei me ka chupa chon en kolin heting jail nge 5-star hotel ai puna chang kang zokin ka hria chu tia chunu chuan engma seilo chuan room pakhata hian alu tira chuta chuan Oliver te mingpu mi pakhat hi lo thua Oliver chu Yujiro beitur chuan an tia Yujiro po chuan ram hnoi lama ma chu lo lave me ka captain strainer po an mani ai pute chunga chuan alon safe ve me boka Oliver pon drug lord thren khate chu alo baya alo that boka chumi wang che chuan Yujiro nen anin mu phata Yujiro nen chuan an sol trana ma se Yujiro in nakina nang hi chukala bayang cheti pa chuan a chu santa pona chuan sipai ho chuan alo ngak thupa Oliver po churon chokin nomte de nium do ne ti pa chuan kalsana Yujiro chung motora khallai kan mu theya chuta mai che pakhat thiam president chu lo mu in president chuan mi pakhat lekin chutinga kan trup zong zong a that chu ko oi theilo ni chuti chuan chunu chuan I oi ngai ni asti nge yani tuna nangma muturin arong kalme ka ti chuan sipai zong zong heta hian anom ngal turani chutia chuanin an mu rolin ama chun tat ngal tur ni ati chuan CIA in plan dang an nei ti chu hrila Yujiro chung arong kal tranta president po chuan salutin peace treaty chuan sign puya captain strainer chuan khamini khani superpower America po mi pakhat ma tangin atlom chu atia ti chuan baki the grappler season 2 po chu atop ta ni next video kanin mule thau do ni dam takin mang thau le